Hun engemaw ti lai khan Aizawl khaw chhungah saruaka kal thin kha a rawn lar deuh hluai mai a. Ka channel ah hi chuan ka ti chiah lova, channel dangah khan an ti thin a, an man ta tih vel te kha a awm niin ka hria. Khami chungchang kha chu duh tawk ta ila, helaiah hian khawlai lam a awm a ni. Amah khi nula emaw tleirawl emaw chu ni tur a ngai la, nu chu ni lo anga a pian leh a lan dan atang khian ramhuai te pawh ang riau mai a. Amaherawh chu lam dan lah hi sexy phian mai leh nghal a maw? Khawlaiah a mu tual tual mai a, khawilai hmun nge kan tih chuan comment te kha han en a, khat la kawn an ti a ni, Aizawl khawlai chhung a ni a. Chuanin umm en khian zan lai a ni tur a ngai bawk ila chhan chu a reh tawh riau mai a, reh thap mai a motor pawh a reh tawh a, video shooting an nei nia nga han ti dawn ila camera man leh tih tur hman a awm bawk si lo va. Chuan reels a siam a niang ti dawn ta ila khawilai khian nge camera a hun ang aw ka ti a maw ngaihtuah ti thui khawp mai hei hi edit a ni lo ni chuvang chuanin mission veng thlang kawn em ni a te rawn te khalh la kawn zawk a ni a rawn te aw ka rawn confirm zuai a nih kha chu chu ni ta ni hriatthiam har khawp mai enge awmzia le tih kha facebook ah ka hmu a. Tunlai thalai te hin dangdai khawp mai a, chuvang chuanin eng tak chu ti ang maw tih kha tuichuan a khan rawn awm a ni nu leh pa te tu fa tak chu ni ang maw a thil pawi em em phei chu a ni lo va mahrawh chu dangdai ve riau mai a tuma hriat loh turin mi hmu lo laiin kan lam teh ang a ti ti dawn ta la hei mi zawng zawngin kan hmu leh ang lui bawk sia. Dangdai ve riau mai a, chuvang chuan comment lamah chiang zawk te in lo hriat takin maw khiti teh hrep mai a khawlaia han lam ta chu ramhuai emaw kan ti anga kan hlau mai dawn alawm mawle tih te pawh kha a la tute pawhin huai ve ang reng phian mai ti lah a life ah chuan a hlauhawm vak lo mai thei bawk a tih kha a ni. Awle kan video sponsor tute kan en phawt anga chumi hnuah video dang kan en dawn nia. Iso Speed hi a hming dik tak chu Darren Watkins Junior a ni a, kum 2005 ah piangin tunah hian kum 21 mi lek a la ni a. America rama YouTuber leh live streamer lo sar ber pawl a ni a, gamers leh football fans te lakah a lar zual a. A bik takin Cristiano Ronaldo hi a ngaisangin a atchilh em em mai a, football a tuizia te pawh khawvel huapin kan hre theuh awm e. Tin, WWE lamah pawh ani hi a lo inlan zak zak tawh a, tun tum WrestleMania hnuhnung berah pawh khan a lo inlan a, boruak a siam khawp mai a, WWE lamah pawh thawm a nei zui viau a ni. Engpawh ni se chet phung hi a maksakin a phur thei phian mai a, hei hi mi lawm a hlawhna tak pawh a ni. Tun tumah chuan football lampang chanchin lo sawi ta ila, World Cup-a a phur em em chhan thin pakhat chu Cristiano Ronaldo hi a ni a. Qatar World Cup lai khan Ronaldo inkhel en tur liau liauin vawi tam tak jet-a thlawkin stadium-ah a kal thin. Mahse vanduai thlak takin a inkhel en apiang khan Portugal coach in Ronaldo kha bench a a thut tir lai a lo ni thin tlat mai a. Speed a thinrim leh hrilhhai hmel kha mi mak ta duai tam takin an thlir thup mai ni. Speed a lak zia chu ti chauh pawh khan kan hrethiam mai awm e. Speed-a leh World Cup bik han thlur bing ta ila, Ole Speed hian kum 2022 World Cup pawh khan World Cup tih hla Ryan Wade nen an lo phuah dun tawh a, a lo ti chhuak tawh a ni. Zia zawm an inkhawih kek se rawn chhawp chhuak a, vawiinah hian lo ti ve chhin la chiang zahnih lawmman dawn tur awm dawn a ni. Pawisa i dah luh khan tuai vir vawi zaruk bakah khel tur i khel apiang khan tuai vir vawi 350 dawn theihna chance a awm a. Tin, pawisa i dah luh khanin tuai zawr 280 dawn theihna chance kha rawn awm dawn bawk a ni. Vawiinah hian pawisa i dah luh chuanin tuai zawr 350 kha rawn awm dawn a, chu chu i thil khelh atang khan dawn theihna rawn awm dawn a ni. Tin, kar tin iPhone 17 Pro Max dawn theihna chance te pawh an rawn siam thin a. Ni tina tih tur khan rawn dah thin a, chu chu i tih zel chuan kar khatah chiang singkhat 2700 hu lawm an dawn theihna chance bakah tuai vir tur vawi 1110 dawn theihna chance kha awm a ni. Tichuan, thla khatah a hlawkna 150 dawn theihna chance te pawh awm ve bawk a, pawisa dah luh leh lak chu kha kan tih thin dan pangngai ang kha a ni a. A hnuai lamah khuan a luhna awm elo bel chiang dawn nia. YouTube ah 200 million maktaduai 200 chuangin an en bawk a, kumin 2026 World Cup lo thleng tur atan pawh hian boruak lian tak a siam leh a. Kumin May ni 31 2026 khan Speed hian World Cup puala a hla thar Champions tih chu phuah lehin music producer te nen an thawk ho va. Miami ah a music video hi mawi taka record in an shoot bawk a. He hla lyrics ah hian kumin World Cup a tel tur ram 48 te hming kha lam kim vek a ni. Pakhat mah hmaih miah lova lam kim vek avang chuan khawvel puma football tui mite lawm rawn a hlawh hle mai a. A hla erawh hi chu copyright a awm thei vang kan rawn tar lang lo mai anga lo va ngaithla tau la tha awm e. A tihchhuah atanga reilo te ah views mak ta duai tam tak a tling hial a, a hla phuah dan kalhmang leh awmzia sawi thuak thuak ta ila. A hla tir te ah hian Speed hian ram hrang hrang hming Algeria, Argentina te, Brazil, Canada, Ghana, Portugal leh dang dang te chu a rualin an hming a lam zut zut a. Hei hian World Cup hi ram pakhat chauh thil a nih loh zia leh khawvel hmun hrang hranga football ngainatu apiang min phuar khawmtu a nih zia lantir a ni. He hla hian intuktlana bakah mahni ram theuh kan chhuan zia a kawk a, inkhelh chhung chuan mahni ram puan zar theuhah hlim takin kan au a, mahse chumi rual chuan khawvel pum angin nuam kan ti tlang vek thung tih a hrilhfiah a ni. Khawvel pum hi World Cup avanga kan inpum khatna a lantir bawk a. Speed hian he hla hmang hian football hmanga hnam hrang hrang, tawng chi hrang hrang leh vun rawng hrang hrang nei te inpawh taka awm tlan hlut zia a sawi chhuak a. Tin, he hla hian tum ruhna a entir a, infiamna chauh ni lo, mihring nunah pawh hlawhtling tur chuan bei tang tanga champion nih ngei tum tur a ni tiin min hriat nawn tir a ni. Kan sawi vek seng awm lo ve. He hla a tihchhuah tirh hian FIFA lam ten an thlan chhuah bik official hla a nih loh vangin a fans tam tak chuan a hla hi a tha tawk an ti a, official hla ni tlak a ni tiin FIFA lam an ngen ta a. Chutia a fans tam takin FIFA lam an ngen hnu chuan FIFA lam pawhin kan lo be pawp ang che tiin Speed chu message an thawn ta a. Tun thla June ni thum 2026 ah khan FIFA World Cup official Twitter account chuan Speed hi direct message thawnin a hla Champions chu FIFA World Cup 2026 official album-ah an tel ve tak thu an hriattir ta a ni. Speed atan erawh YouTuber satliah ti mai ang. Chutiang atanga FIFA album official-a a hla a tel pha mai chu mimal career-ah hlawhtlinna ropui tak a ni a. June ni thum 2026 khan Speed-a hian live stream a nei a. Chuti lai chuan Instagram-ah FIFA World Cup official account atangin direct message a dawng tih a hmu a, stream lai ngei chuan a hawng ta a. Chutah chuan FIFA.